ole tontu ma hian Dindini Thihna kal zel update kan kon tak lang lokanga special investigation team in Mualthuam not an chhuahsan to ni August ni som pani sang ni da somni pakoka thu chuak ani ei som din pui tual thina chungchanga lungle police nuaya din special investigation team te chuan ni jan khan anin kulna panchayat bawan Mualthuam not chhuahsanin lungle lama an ron le da SIT te hian tundin huna na chhuina ta na thil poimo Mualthuam not tonga lak khom thei chin te chu an lak khom zo thokhat to wangin a hmuna thut chil khera ngai ri to lova atul danang zela an che chhole tu thu soin ramdin pui thina thi dan chungchang chu uluk taka chui zui ngai thil ani wangin man mo taka che zung thei ani ro thu an soya mi pui te poinan malak dan chu khria thiam pui sen du thuan soi SIT te hian tundin hmuna ramdin pui wang bula semte chak chu forensic lam atangin report an la don lo thuan soya bong sula ni le ni lo chungchang ti fia tu postmortem report po an la dong lo nen an soi bok ti ni khami chin kha update kan mo thei ni ya mun then khat po sa chuan an van chui muang ve chumi chuan chui zo lo chuan chu tiang kha tiang aniang ti te kha oma ama ro chungai tuna film kan man nga in ka khia a chan chu nu chui ani chuan an thu khia zong hi mi pui te khia da hian ta chuak du kang lo ti hi ni tuna hian an in ta ka chuan bong sula ni le ni lo report te po hi an khade toin kharinga ge ma chuan ama ka chu ka kha ani nge da ve ani nge lo ni ta se ani nge ti kha mi pi khia ta puang hlui ta se mi pui thin re ma ti so sang nga mi sual ati kim ki le zualanga thil chui ha ka zual zok mai ni chu tiang zel chuan an thil chui update te po hin in ta ka chuan mi pui tonga dimana san ema wangin lo thei lo hi chu an ta ka chuak ve thin mai ni in ka khia ka rin dan mai ni chu soi ni tin he ke ma chui ni ta se tiang zon teng ka ngai tua chuta chuan update kim chang an han tak lan ve khan mi sual tan khan enga mo chena khan in upona chance kha kan siam sak mai ni tin bawak te po adai de udap nia a han lan te hi thatna nai chin om ve a chan chu mi sual hi chu an lo fing fam kim tok thren lova pathian atonga fin na kan don ani lo hi chuan ma khing hi kan fin na hian in a thleng thui lo khop mai chu wang chuan bawak a han dai de udap nia a han lan te khan khang mi sualan chui le an mirin hel te khan lo in thla da ve theya khati anin thla da lai takha an no chang ve thin ti te po hi kan khria da tu lo me nu chui na konga hian engma thiam thil chu kan nei ro nangin thil ni thei om mang kan soi ni chu chumi ka kon soi do na chan chu atu ka tu te le tin thon hem ngai tak te chui chuak se tia du no man mo te tan kan lo nga thiam ngai ve a kan police te kan ring tok lo ni lewin ni kan man mo thwena ma se heti khopin social media achak to a mi pui te na kan nok na zong te bo ka so sang zong te ol sam te na tham gal mai lawang te chu a khriat theya chu wang chuan an chui chuak nge yang chumi ko ngai ka chuan in kan lo nok sak ve thei zo kan ti kha chu kan khriat nga ya chu aya ngai tu na te thui zok tu chu an man te chu ke chu kan ring mai khopa chan chu police oi lo khopen thirin chui chuak thei nia pathian na tran pui ka ti kha an ma khing thiam na ba ka mo pathian he na tran pui ve ta ni an chui chuak la no zel an chui chuak huna hian mi pui na kan be si ang khrem na hin mule si da wang a ti lai te kha lo thonom do mai chu nia kan be si ang hin khrem na hi a le si lo nga chu chuanin atu ka tu te le mi pui ta thinlung kha ti na zui ta thwena chui chuak khrem te chu an chui chuak ve mai zela hi poin chui chuak em in kan ringa be si na sang takkan nei ke ma chun mon chui chuak ngai ka ringa ni ti kha ani atuna update china chuan ti kha jong khalo ni ta se Mualthuam an vein kula kha lung leina man kon le ta e anin kul to hui do ve uluk zo kin hela ya mun pui lama an ho khi nga man ro te po chang kang zo le an information le yang te tin aruk tein spy te win an chevel don an yang sula police anin kul kan kha chuan in ta ka chun mi sual tam po in ven na an na don lu to ka in veng thei don lu to ka police ho in kul veng sia chu wang chuan han ho ta de yanga in tin ngen man la keu don visual film khung lo in kha da lai an no he bet chat don am ti kha kan lo ngai chang nga update kan huang ang chu kan kon tak lang zel don ne o do tok phatang kha mi chin kha school zone kha tang khat an kal to lo wang ani tiang chon kan har sat na ni chuan tunge in sar te jinga kal thaber an sar mangai ki ma he dil tlang khuwa nia ani hi aron kal thina a subject bak lo chu ji tir ngei naum hek lo tiang chuan nia zir ti tu he paruk borre kan nia pakhat ma lak an lo wa bunia hian kan fa te
an malam hun tur he ngai to om takani chu wang chon ni voin ni khan hianin tong turi khua tangin Paul som passport when ni khan kan thelo chu heng ho po hi re lo te ya Paul som kan mai tur nia an malam hun tur chu athim pa kani chu wang chon tong turi khua tang wele lam te po kan ril ruan a khop mai chu wang chon heng ho zir tir tu hi zir tir tu ni thak pon ne lo wa a thei chuan an ha tangin ban khop na turin an chunga action min lo lak sakula kan du ni tong turi wele chuan vi si tala min eng ma min soi pui lo chu wang chon an har sat na he kan fa te an kan khong ai to ni chu wang chon hi tiang ang hau zir tir tu he tong turi middle school zir tir tu tan hianin eng tan ma kan te to lo kan ma mo to lo an le lo he kan se to lo chu wang chuan in hey lukhum var helmet var khum nu kha I ma ti mu chuan in hel mai ta che hel thei lo be I khoi ti khera nang po cái khoi ti khera hel mai la kong en lo kha an silui po ni mi fuck you các bạn không ấy tất cả mi pa hiền ding lama dor amo kha thilizon na nei ni om tất cả ni dam doi dor ve lamo cái ta ya dam doi in vel ta ron chuk kha dam doi dor ve la zong dam doi dor ming ron zong kha ta po ni du ve lama khi tu na trăng xua asil ang pagkan ang Rum pakhata hian pakhat hian mai chia lano pan mel tak mai kumsom ni bok vel chu alo soisa chutia a soisalai chu a phone a chuan a live thlap boka comment lama chuan comment hlom tak tak mai a lei kha ka du a lung kha ka du ti te a tak sa peng khang mai an du lai te chu an lo soi ver ani heti mek la hian a chung te chuan a u nau nu lam enin hun an hmang dei maya heti ang hiam visual pa na soisa nei ti hin khenova Bitterly fanti mizo tongin na kha te pon tia LZ industry hi chuan rozam na an te thung zan mu thelo tan mo ti chuak siam thei tu te nia chuap lam nat na nei tan te po atha hlea vun thak le bi pi sang tan te pum lam thalo le pum nuam lo tan te le zun thum control nan te po atha hle boka kan soi vek siang lawa ale ma hian a that aten tak lang nual boka phone number kan tak la na hian a man dan tu le ale dan tu chi chiang zo kana zo chian thei rang ani rozam na chemical ma siam ne lawa an na ko som kha ni maya hemin ha hi an zir chian na te po soi tu om do mai ma se tu na tan hui chuan I ma mo a zir zerin a man dan tu le ale dan tu kha phone number kan tak la na hin lo pe phot ne ko le na to nem to em awangin misol pa hne na hian that mai turin angena ma se he misol pa hian a that mai du lo a chan chu eng wange kan ti chuan he nula pa hi police officer ania tuna sei somek tu hi kumsom kalta khan jela lo tan tir tuwa alo man to ni chumi ni wang chulam halam hun zong zong a na te chana a halam hun ati chevek maya chu chu phubalak nan thi na fanu hi man ta ti chuan he tiang thil hi ati ta ni ti chuan tuna hian he misol pa hian a lei hi a chep chumanga ti chuan engma soi thei to lo turin a siamanga anu le pa chu ava phone don ani kan soita kan khan helaya an skula hian a unau no chu alam me ka thiam an ti khop mai ko tan lo benga a unau te le nu le pa te po chuan an lo suang em maya anu phei chuan kan fanu ema hi chu a chuan am ngot mai a unau no te lo hi chu luk lo ngot mai tin a unau no te lo hi chu a lo soi sel mek bokani he ema lam lai mek en tu hian te lo hi chu a local ve thei rawa a thut na chu a wak tlat maya a local thei ro chane ro ni pakhat pa na soi sak mek wang kha ni ti kan khoyo me heti lai hian pa ber phone chu lo ta te lo chuan a lo call ani au nau te ho po chuan eng tak su niang mo tin an lo phok de khu maya pa ber chuan phone call chu a han lang hal wata kho nge om
yếu nào nụ làm mẹ cả hay làm dỗ to nè nhưng tiếng local về đâu yếu vang ai bây một về tin hao hoa liệu bỏ vô mày mà sẽ đây là cái lấy sẽ chum sắc vangin em mà soi thấy đâu trong thấy đâu nè chút tiếng han ngồi ăn ta cả chuan nụ bèo chuan đã mấy họ nhưng mà có soi đủ đâu nè kha anh ấy nó tất cả trong bấm phần nụ po này đâu kan fala kan ya falak ti taka hian unau te hmangai na po nei ro ni hi tin nge om deuh chuan an sei zuya ma se chuang thu sei zong zong chu te ro chuan alo kha thei veka chang turin atong thei to box si dawa apa chuanin enga tinge ingoi ranga tong ta che a han ti po chuan phone chu a kai thiep maya emai la chu stage cha chuan lama me pui ho chuan thiam lo ti box ya ti chuan chu tianga eng ma sei thei tak si dawa chuan pa ba chuan nang ang kalo en kol chu pen chiang mai mà đi chung của bông ấy với món này đâu nhưng mà sử dụng box đầu tiên phone chu anh phải top lại hai tới đấy mày nè thì chuan thế này sử dụng tu hiền alive na comment về chu anh chia về là mình chân khát hậu chuan chú police mình mol pa chu he video mu na chuan a phanu he tiếng trong pui ngay này tiếng mu na chuan là thiên cái về ngó tầng thì tên anh đâu comment à thì chuan le he tới đó cái đặc sắc beng hăng chu anh han zuo trong ta mình chân khát chuan alung kha mak tu doi khating ka lo le nge an lo tia a then na kal an lo ti boka chu tianga mi tam takina an hau tak lu lu no chuan he sui chu pa hian chainsaw han la tuna chuan taksa peng kan la ko hun tai tin a taksa peng te chu alata ni te lo he tianga an sui sak nu san hi black market an tia mi hin taksa peng he tiang hian a ko kan zuak thwena chung taksa peng an zuak thun te chu ti duina mi taksa peng an lak te an tha te ni thina chu tiang ang chuan te roi po hi tui ma tak chuan he tiang hian a taksa peng khal duin alo mana alo thata ni ti kan khathiam ome te lo chu a kan hak le ta hlol maya anin chunga lo om to ni a han hoi vela anin alo om chu mak ati khop maya he ti ra hian anaw chu han muwa anaw han mu chun lom em in wakwa ngalan tuma chanchin khoida han tuma mà sẽ nào cho nó tác sa cho con xuất lăng tập bút mày à